Suang pui ngo kum sang kha zakwa samru bel khani tain ka shriya tu khat ka thau chu pasal tha thang lena chuan suang pui ngo riak tur chumiran soma kei po hi aram wa shat ve takania chumi hrial wang te po chu ni yang puthang lena po hian miran som ve ni kei hi soma kania ka kalpui tur te hi pasal tha thang liana hriatale dinate hania tu thani khama chuan suang pui ngo lam pan chuan kan kal ta nga lani ke hi karang wa pui tu te ra ka hi chuan kanau pangwal dewa ma se aram lama hi chuan han hlo em tur hi kala tong lem lo wani chonu her heta chuan suang pui ngo chu kan thlenga kan pali chuan ria buk chu kan suala ka lawa chuan kan zo thuaya kan jing upaber le pasal tha ber thang lena chuan somale hriata khan tlai chame tur hanjong teu keinin erong kan lo bolange atia kele hriata po chu kan kal ta nga ni kan chak dewa thomri le sat lama tang chuan thil sen phewoi mai hi ka muwa akal lena tura chuan silai chu kalo tin lo ka chuta sakhi pachal hi lo niya ka kap ta thor mai sakhi po chu nyak phoi lo chuna le ngal to maya alama bok nen chu tianga sa kan kap ta mai chu nuam ka ti ru hle mai bok lampan chuan kan putha ta nga la kan juk khen chuan pasal tha thang liana chuan min lo lom pui thiam khop maya sa te chu kan chan ngal zunga asa thalai chu a chhum ta nga la ni re lo te a hriata po chu ron thlenga varit chu ani po chu na ron ka pa kan pu sok soka kan chhum zui ve ta nga la zana chuan zanri kanei khama chuan zial te kan zuwa zuk pa chuan sa te chu kan re pa ka harlawa kan ho tu pa thang lian chuan voin lam kan kal ha sia imu to mayang miang ati chuan kan muta diak mai atu zinga chuan kan thowa erong kan bol hal sok soka chu melam chu ni zana kan me thing te kha kan me lea choi khama chuan pasal tha thang lian chuan mol tran thewa kalila ango thaboka sangal ai te chu kalo ram kan tum don nia tia ani po chu akal liam zui ta nga lani keini pathum po chu mol tran thewa chon kan kala kan kalna lam chu sanu chu om lowa sabat hom po om mang lowa mak chu ka tirunge mai thing tlu chunga chuan thuin mai zial te chu ka zuwa pasal tha thang lian om na lam tang chuan silai chu voi thumut mai hi ron puwa ka keipo chu chumi lam pan chuan ka kal ta nga lani ka han thlen chuan kan ho tu pa thang lian chu thing neng hin lo thuwa ka ko po chu na hre thei si lo ka han kal na ya ka han khoi chuan a phuzuk maya amit menga chuan hlawa ne ni ti hai rual ani lo wa buk lama chuan kan ku a thlata ni buk kan zuk thlen chuan erong bol hun vel chu ani to ome hare lo te a kan thian te po chuan ron thlenga sangal sunga vel tur hi an ron zon honga kan puang hal zunga apum pui kan hon lai chuan thang lian a chuan a thin kain lai chu aron eya keini po chuan makan tingai mai kei po chuan ka po thak sak thuaya ani po chu pa ngai tak chuan a le ngal thuaya ni keini po chuan pu zui se din kan pu zwa chuan cho te chu kan bar nga la cho po chu thadeu chuan kan ho tu pa chuan aron ei ve le tamai bok rei poi ma chuan choina bula chuan voin lama thil lei chu aron luak chhuwa ka keini po chuan rei ei talo chuan kan kham ta thuaya kan ho tu paum dan chu makan tingai mai zana chuan kan ra lama tang chuan kuk thom hi ron oma arang lutuk chuan thang lian chu akuk ngal thuaya anu dewa chuan an ron kuk ve le nga la thang lian chu akuk na lama chuan atlan tang al thuaya keipo chuan kota kan mei chem na ya mau chu la chuakin kan buk bul ka thleng tia chuan thli chu ron thoa ka mei chher ken po chu aron chem thi thuaya keipo chuan engma ka mu thei si no wa
buk lama chuan ka tol kir le ta thuai ani a hnu rei vak lawa chuan kan buk chung chu an ron voma min vom na kan hanen chuan pasal tha thang den na lu ngei chu lo ni a hnuwa chuan chhak lama te thlang lama te chuan nui thawm hi ron ri chhuwa ka a hnu dewa a re le maka patling mang anga aw rol hi a ron ri chuak le a re lo te a chuan thawm chu a re ta mak mai thawm neu neu chu ong ma se kamuta chhuai ma wang chuan ka lo ching se ka kamu manga chuan thang din a chuan nimina miron hmuna bula khan sia oma chu si chu hansat kang che halo tia ka han le chuan ka thian te po chu an hlau lu tuk chu an lo mu hil thei lo hi lo ni kola ron eng tran tia chuan ka thian te pahni chu pasal tha thang liana ni zan lama aliam na lama chuan lo zong turin ka tia ke ro chuan nimin lama thang liana ka hmuna lama chuan ka liam thuaya kamu mang lama athil min hril chu ka soi chhong chuang lo wa an ni po chu an kal thuaya ke po chu nimin lama thang liana ka hmuna lama chuan ka kal thuaya ka han thlen chuan nu vel chu kan zong vela ka lawa chuan aram hnoi lama aluna chu ka hmu thuaya ka chui zela si po ka zuk mu ta thuaya ni si lai lung chunga chuan pitar he lo thuwa ke chuan pasal tha thang liana kha min pe ula in si hi ka sa kang lo wang ka ti chuan pitar chona ko chu atiri rek maya ka ke chu tha chak tak mai chuan ron mana ka let top mai ka thole ngala pitarom na lama chuan silai chu ka met puak ta pop maya pitar po chu atham ral ta ngal si po chu ka chem mang chuan ka sa kang noina bulvel chu kan wat eng nuala kan buk lampan chuan ka chuk ta thuai ani ka thlen nu rei lawa ka thian te pahni chuan thang lian a po chu anon hruai honga lung chunga alo thun mu tho te chuan soya rei fe nuwa chuan thang lian a po chu aron har pim ve towa thilom zia chu hetiang hian a soitani khatianga kanin then than nuwa khan si kha ka hmuwa rulian te mai hi lo oma min be don nia ka hriat awang chuan ka kap ta ni voi thum ka ka hnuwa po chuan ala thi thei si lo thing ninga thut lai kha ka hriat to ber chu ni mai ati ta ni anuwa chuan lung chunga chuan miron ta lein ram hoi ho chuan tuna kan si min sa kang sak mek to khian lawa nei lo ikal san ma yang u han tia anjinga pakhat chuan miron rek nek maya an kal liam zui ta ni atia ni kan vanaram chu ria zui zel na tlak ni kan hria lo wang chuan kan sanghal sarep le sakhi sarep te chu akin kholama chuan kan ho ta hmal ani vakon luya thian ho thil ton mak chu kum sang kha zakwa som ka kum kha niya kan rol thar chuak ve tran to voi kha chu kan thian ho chuan che pathang kam pa chakai man turte om takin tin kal kan tuma fulai ni ma se asulo de onai chu kan chuwa kal kan tum ta thobani zanre kan ba la chuan kan u chuan naktuk lam chu yu nen hian thingwa pula hatia ke chuan thian howa vakon luilama kal kan tum thu te chu ka hrila kanu chuan ani chuan u chu kalowa put pui mai ani ang chu chutianga thian hawa inu tum lok to si chona tia matuk lama chuan chei khama chuan kan chuak ta hma nani kan thian ho hi pathum kan niya kan kaltum na lui po chu kan wa thleng thuaya aluya hi a cheng chewiang ringa ma se keini ho hi mani to ka inlak zuan zan ve la ya niya keini tani ro chuan lo atling phak wak lo bani lui kama thing tu luanga chuan che pathang chu kan kam hloma kan kham chop boka kan kham zo ate chuan chakai chu omang ang kan han ve lai chuan lui mong lama tang chuan kan thian pa chu a hming ngei mai chuan an ron awa kan thian pa phuna salutuk chu a pernol thei a phuna salutuk chu alo bain so de wani yang a khop chu lung chunga soa kan han en sak chuan alo thi na samaya ka kor chu zai thlerin kan tuam sakhnal thuaya chakai ro kan zon chum zom zel thungani
chakai kan ve lai chuan thingzar han tliak ri thuai te haron oma thom omna kan han thlen chuan engma thil danglam kan hmu le chuang si lo kan hlau ve deuh ta boka atlai ve tho bok nen kan ho ta ni kan ho konga chuan thom hi ron om reng maya kan han nen chuan thil dum run mai hian milo mel ko mai ni chu kan thian pa ke na bok nen khuwa chu en main kan lut man talo en line kan lut man talo wa kan ra la light eng kan hmu chuan thom kan chua ti chuan kau te ho chuan miron po thua ya kan thian pa po chu an po ho ta ha la ni kan chung te chu an mang ang lo ni ya kau hi min lai tua turin an ron ti ra lo ni in chu tluang tak chuan kan thlenga kan thil ton ro kan soi chuak lem lo na in ka pa chuan min hre thiam deuh nge ni min zot ta sek maya kawom lo lai chuan kan thom hriat te kan thil ton zong zong te chu kan hril ta vek maya ke chu ka chaw deuh bok nen kamuta ngal da ya atu ka chuan kau te nen chuan thang chu kan va in le a engma thil danglam em tok to lovin kan thang kam po chu alo per nuala au po kanok nual mai zin konga thil ton tuna karon soi tur hi pitluangi thil ton niin an zin na ton ania ama soyang hian dale tamaila aizola damlo na wangin kapiom pui tur chuan ka chung ta chuan min cha chowa kan khosumo hi tlaida li vela chua ka zan khuain kan tlan mai thina keini po chu kan chuak ngal thuaya boklanga chuan chaw kan eya kanai khama chuan kan le ta malani keipo chu earphone voin kalo mu hi la motor dinga chuan ka har zok mai driver kan zo chuan driver chuan sakhino te in kongalo kan thu cho soi maya kei chuan driver mel ka en chuan hlava nei ti chu ka hre thei mai chutinga kal le mai kan tum chuan kan motor chu anung thei reng lo maya driver po chuan awa chek vel thin engma that lo nam hu box si lo pani in thiam lo deuh chuan kaldona po khana tharenga sin mole helai ber khera hin chiat chule ati zui nang maya kan jingo pa ber pu thanga chuan in thiam lo tur chuan a hrila motor no thlana mai tur tho te chu a soi tel bok chutianga motor chunga kanum lai chuan kan chuan pui pakhat chuan mei hi lo chema kan vak chhuwa ka kanai ta diak mai hria ta chuan kan in thiar lu kange ati chuan kan driver chuan kalpuya ngai lo chu zo ta hria ta chuan pathinga pumpa chu ngai lo wang tin lo chang thuaya kongsi lama nimpik zinga chuan lu zui ta halani re lo te a chuan ron let le thuaya amit mengero lau mit mengani to thung motor phena chuan driver ne chuan vakal du na anua chuan ron let le maya ompa ngai chuan ron le a motora no pangmu chu ron trap chuak ta hlol mai le kan vakal phei thuaya meilum anyana ma chuan kan hruai pheya atra chan kan hanzo ta heti hiana soidani khatia kamut lai khan kabulai hian no pang pakhat hi aron thu peya keimang rualani aron chuan velai om ka hresi rowa kama chuan pitar pakhat alo chuang boka chu chuan keizo vek don che atia a mera chebok si nen ka hlaulu tuka karon trap chuak taringut mai ni atitani keini po chuan thilpa ngai zan lo thlengani ti chu kan hret hi ama in thiar tura kalpa thil ton po kha ani chuan heti hian soyani kawain thiar lai khan kalu chunga hian miron hol le thina haram hrui mai mokatia kain thiar zo kamong vel kan ti fai don tia kanen chho chuan pitar mel chede mai hian milo chung bi run mai chu lo ni ka hlaulu tuka karon tlan phei tanal nan mai ni hati ta ni driver chu engi umji kan hanzo thuaya atira helai ber khera achia ati chante chu heti hian soitani khati kan tlan lak lo lai ka din chan po kha naupang pakhatin kongaron kan wangania in nau ka hlau wangin sakhi ka ti mai ni kha helai hi soineu ne watam shima an soidan chuan helai hian car accident a an chung koin an borara
chumi te tha chu ala chamani o me hatia darkar ni vel kan nga nuwa chuan kan han start lea alo nung ve thei ta mai aizol lampan chuan kan tla na aizol po chu luang tak chuan kan thlenga buai na em kan tok zom to lowani hlaum em chu ni lo ma se karon dar lang ve hrim hrim ani e thing zaina thil ton mak chu tuna karon soi tur hi ka ton nge ania kumsang ni som pasari kuma ka ton kha ni nge kumsang ni som pasaria kha chuan Mizoram point changkan lam kan pan ve zel towa keini thingtlang gel khorami te pon khopui lama an thil na yang chu kan nei ve fur to ni voi kha chu ka pa chuan thing zaina tur chainso le tur chuan aizora min tira keipo chuan tha ka tiang le ka duang chu ka leya khuwa ka hole nuwa chuan ka pa chuan kan huana mi thing zai tur chu min tia in sak kan tum lai ni bok nen keipo chuan haria po chu poi ka ti lem no wani min pui tur hian kan nau pakhat ka soma ani po chuan lo pei ve maya kan riak lu ta ni ria buk sual chopa ngai lem no wang chuan kan ria lu chon lampanga chuan kan thing zai tur te chu kan vain fia a mun po alo rai nuam phian mai buk lama kan let lea erong te bolin cho chu kan bar zui ta nga la chhun lama kan kal chang bok nen kar lawa kan mu hil ta thuai ani zinga chuan choi main thing chu kan wakita azaina tur vel kan ti phai zawa chuan kan zai trana nileng mai kan zai nuwa chuan tlailama chuan ka ban ma pui dewa hetia ka ban ma pui na chan po hi aramwa ka du wangani kanau chu eirong lo bol turin katia kei chu sabazan riak chang tur chung ka chuak ta nga la buk lama ka ba ho phele hian mak mai hian kanau chu ameng aru maya thil theng vel ka zo po chuan min chang chuang lo kei chuan adam sam lawa ngai main ka ba hrit ka chu pu turin katia ani po chuna pu ve maya a ko chung pai tur te chu arun la a hil chuan hum ta mak mai ni chu kei chuan dan chu adik lo ti ka hria ai nai chu phor chua sakin ka pai sak ta thuaya cho kan la te chuan cho khan aluak ka te chuak nge ni cho bar china chuan aluak ta nge maya zana avashit ko chunga e te kha aluak chuaka keina ten chemi ti ta kha ka kham thuaya kana mom dan chu adik lo ti chu ka hreran mai eng tiang ti chinge niang te ka ngai to la chuan kora chuan atlan thata thut mai le ka zuken chuan kora chuan alo thal der maya tham lama chuan po chhowin aron har chuan apa ngai to ti chu ka hre theya aril ram thuran soya keipo chuan cho te chu aba nuwa chuan a ha dam to ange tia chuna dan chu ka zota heti hiana soidani khatianga sabazan riak chang tura I chhuwa chi erong ka bol tran tia khan kan thamom na chak deuh thingzar chu aron ripop maya laita ka han en po chuan dangnam na em ka hmulowa chumi thomom na lama tang chuan miron ko lea nang chuan miron ko wa ka ngai ani karon chowa me cheo hian engatinge kan chena thing iron vuak tira aron tia kepo chuan ka hlau ve bok nen ka ho tha ta hal thuaya kamu churan chuak hek maya kamu hil ka hale chuan tuna ka omna khani mai ka hriat chu ambak hriat ka nei to lo hatia hemizana hian zan khuain thlam hnuya chuan thoma uma rezui zel na chia kan ngai lo wangin kan ho ta ni khami tuma kanau kha ram huai na ti boya wang khan tun thleng hian mipa ngai lo ani pha ta ni lo thlo lai kan thian paum dan mak chu akum chu ka chiang ta chi lo lo thlo tu lai nia kan thian ho hian kan in lom thina hemi kuma po hian kan in lom lia kan thian pa te lawa lo kan thlo lai kan ton ani nge ni keni thian ho hi kei ruata le sanga te kan nia kei hi du saka kani kan lo le sanga te lo chu kan thlo zo ti ti to ruata te lo lama lo thlo tur chuan kan pathum chuan kan riak ta lo om
rinai tak chuan ruat ate no chu ano zau nik maya trin thum vel dei chu an phu mo me ni chung chuan engma thil dang lam kan la tong lem lo wa ani thumna tang chuan thom neu neu kan tong tana kan thian pa sanga hi tlailama tui khura kalaron ho chu om dan chu ran dang lam tana achangin thi ne na luaka zanlai ka tho chuan sanga chu alo om ta hau lo mai ka zon po chuan ka mu zo ta reng lo wa anua buk lama chuan changpat muam trau chung hinaron le ta ke chuan ka tang chuan changpat chu ka phur chu asaka buk lama chuan ka ko phei zui ta halani zinga te hian kan tho hi chuan alo om to ngai lo wa voi kha chu sabazan ria ka po chu kain bol hlan chuan a hel chuan alo ei zo vek maya om dan chu adik chi alo ni ti chu ka hria kan thian dun chuan kan boi puina sa khop mai lo po kan thlo muangin kan la ria rei mel khop maya kan thian dun chuan cholni han ria tlang mai po chu apoi kan ti lem lo sanga po ho pui ngai khopa om lem lo wangin kan riak lui ta sanga e ro chu ni dang ai zong chuna om dan chu maka zan khat phei chu kan thlang lam atang chuan aron kuk thom chu alo chhona dan man ro lo chuna tlan ta dai mai le ke chuan light nen chuan ka zui ta nga la akal na ni oma ka hriat lama chuan ka kal ve tok maya anu mai ro ka mu zui lem lo thlam lama chuan ka chho le a thlam ka thlen chuan sanga kal thak na lama chuan sanga o nge mai chu aron traparo ro ya ke chuan atuk lama zon mai chu ka durum rum to ni zana chuan lung thulo zet chuan ka muwa kan mu ma chuan pitar pakhat hian in thian pa hi adamin na du ni chuan ho ngal ro engtinge kanum naram hi in wadar aron tia ke chuan sanga omna chu min hril ro ka tia chu pitar chuan tui khura om thua soya in ho du lawe ro chuan in thian pa hi athi ang aron tia ka har chuan khuwa chu alo var ti to kamu manglama pitarina min hril na lama chuan ka kala thian pa sanga chu alo om nge ya ke chuan ka ko chowa aron har nuwa chuan kamu mang chu soita chuang lo chuan kan ho tanal nal mai ani kapi tha tuna karon soi tur hi kapa thil ton ania ngai thla kanom jok nan ka ton angin han soi tamai jokila thingtlang mi ni hi chuan lo hi kumtin hian kan nei ve thina sarkar na ke ni ang thok ve lo tan chuan kumtin lo nei hi kan na pui ber chu ni mai lo thlo tu lai hian kan nu nu kapi hi dam lo wa dam doi na oma hanum pui ve chu du viu mai la lo lama kan tul bok nen keila tha chakrual kan ni ve bok sia kapa chuan kanu chu ompui jok to chuna tia kan lo omna lai hi phone signal om thalo wa khuwa tang po hian hlat ema wangin le lang chuan anla tham bok nen engma tho man bok si lo wa hemi kuma po hian kapa nen lo thawin kan ria kani kartira chuan kan riak lu ta ruwa chu asur de ureng maya asu lo chang chuan lo kan thlo ve zela kan ria tanga ani thum ni zan ria kani khama chuan chunama na kanam ve bok nen zana chuan kan chaw dewani yang kan mu thuaya zanlai ro ni chuan ka zun chuak chuan miron tihara thlam ko taka zun lai chuan munuam tok vela chuan me che pakhat hi oma alandana chuan pitar hi ni ma in ka hria ka musuala chuan ka ngaya ka mitte po kanwai ngial thin ma se alading reng si zoi muang chuan kalama chuna ronin hera kapi tuna dam doina kanu ompui me kapi chu niya ke chuan makating ei mai kapi ni wange ka hre hau lova lawero ka hlaumi lo thung are lo te ha chuan ani po chu bo zui tam aya kamut na lama chuan ka kan le thuaya ka thil mu vel chu ka ngai tuana samai kapi chu amboral tamai ni lo mo le te ka tia kamuta thuaya aduk lama chuan ka pa chu zana kapi thla ka mu thu te chu ka hrila ka pa chuan ani hi alokal tamai ni lo mo ha tia tuk thuan chu kan bar zui mul mula chutia tuk thuan kan bar lai chuan zual ko chun ron kala kapi boral thu chu an ron soi ta ni
ke ni po chuan chaw te chu bar sok sokin kholam pan chuan kan ho ta nga na ani la la chuan kan hui liam ta nga na ni ke po kapi te na chuan tlangwal hlom ngai zinga kariak ve nge a azan kha na rang chuan in hnuailama thawm chu aranom le thin in hnuailama arte po chu khoi tu nom ti ri tak mai hian an ai le tur thin mutle mai ka tum lai chuan khan chu ka tang chuan kapi nge mai chuan milo mel kur mai ni chu kapi chu amela chuan handang nam na em lo ma se avun vele ro chu nuna nei to lo ti ri tak mai hian adang war puk maya ka hlau lu tuk chu kain lu khu taringot mai kapuan sing bula te chuan ron tho huamin ka hlau khop maya hemizana hian mutpo kamu to lova atuk lama chunin pu chuak ngalin kapa chu kathil ton zong chu ka hril ta kani anu lama hi chuan keima tak chu miran ti boi ta lo ma se midang danga ti boi na sa kapa chuan kausan hroi tu te chu tong tran nei torina tia hetia tong traina te an han nei rang hi chuan thom le athla hi mu tura ngai ta lo wani kapa chanchin bai megalito kapa chanchin hi hantalan ve ka duwa ma se khuale mingte thup neu ngai lo oma wangin do ta ang don riawa ka thul le ta ni ama hi lalrino ma niya tuna chuan kumsom riat lai lo ni ve ta kumsom li pali ani lain kanuina boral sana anu kumni na thingtlanga transfer ania kanu pa ber kumsom pasari mi hobin kan thang lian vea ma se ka pa hian eiruk na te a huata wang hian an ha tho sang lim no ma se ani na phu lovin kan re theya ma se pathian mul som na kan donga unau pali meichia pahni le mi pa pahni kan nia nikuma khan kau meichia min mangai em tu chuan kan sarawangin kumsom nga pakhat min boral san tani tun thleng hian ngai kala o thelo wangin inti hlimna tur thil dang hi kala zong fo thin kapa in pathiana zara kau kumsom pasari lekin ain kola seilian kanina in kau chi hi kumsom thum pali ni hian tualu pa thlana niya kumsom thum parukani in upapa ngai nem nge ani leya tin ejonalama Group A officer hial ani phak ve bok kanu paber hian minen kola duwa wangin pasal nei lovin min thul puya keila K3P over to maila nupui han ngai sakchi kani silawa pathian in mofel tak doctor min peya inlung ruale lim takin kana cheng ho ve ni na ka soite hi chapona min ngai saklawula kan hausalowa ei in kan phang lawani maye kei hi pathian zara sarkar nanghet ka nei ve boka ti chuan ka pa chuan in pui tling ve towa ngai tu ngai inom to lo ve tina tarlama a pension huin nu puya nei leya thingtlang na thawai chuan a pension po anlangai nu ve ni ange tin kan tan po tha kan bula om lovin huan lama om du zok thin sia boi pui tu ama ai no pang phe mai zuan jang zo ka nei hi athamuan thang zo bokani tar chak lo lama lo ni to bok nen chu kanu naw hongai dan po ni kapa hi chanchin han nga lu tuk chu ni lem lo ama hi fit nga le inchi square vela sanga niya a that na chon papian thiam takania keini nau pang la se thiam lo hian andar vum pong ul mai chu tinge apai ko ki hi kan ti sak thina katui ko na ni hi ati mai thina chongtlem fiam thoi ro du takani thina amma saberin ino hlum tuman boi pui dan hi han soi taila mingero ka thup lem lo wanga are deu to wangin kan thenum lukami ufela chu ino hlum tumin zong tra kung sang taka ain khaya kapa te ho chuan chhanawa tangai tian hria an leilon neina thlin si lo kapa chuan kalau chel mai nge hatia an ring zo lo ma se aman mo thak to sia ti ngai na si lo an han be ngi na mi pahni pakhat jok chu alina wanga thang tha vai mo thang paliana an ti le adang pakhat chu an lo na kapa in lo chena
ufela chu an han la thla patling pathum pakhat phei chu palian tak kapa aya inches khat ai sang ma niya an pathuma an lo chuk chu alo choi ani khang hun lai khan kapa kha kumsom thum pariat vela ni karinga thang tha ba hian a chaw viau thina zuin thina lo ni bok nen arui hian kapa hi ron chaw zia thina kapa hi asa that ve wanga ron thlo thin nge ni ka shelo ma se chumi tu ka an mu le nuwa chuan kapa bula milo khing le tu lo thin kha ka wa nei hle mai tuna chuan ka chaw tami alo mai che I lo chake mai atitani kan no pan lai ka chuan gas te kha la har sa thak thi nga gas kan han la thina gas bur ni atakom hi kan veng thlengin aron khai thina te taina kem thuma tanga kem ni ve lai chu atling o me haram nu na om kan niya minghi atak ka mang sia veng ming hi chu min lo sha thiamula Adota chuan a thian pa an tha tho hi hanta langila hei po hi kan pian ve ma thilania a thian a hian zuin ve thina kapai roin tui ka ti tlat maya ka chiat pui khopin kainang ti ka hlau ve ti in a in non du to lova a thian pa hi ngai zong chung changa hotu ania that em lawa han soi sak deu an tumani o me mi pathumin tlai zuin puyan soma ani ponalo nial ran lova anin hotani mei chia wanga anin nial na chu aso sang chho zela in pakhata anin kalhnana an beiron tani zon lo rui to nen an tuaya an khoina ta wangin pakhat chuan hnung lama tangin hrei puina ron chek tamaya an thoma le khang hun lai in da kwa omatang chuan mi chuan an mu theya patlingan tamlo po niang kong an kalbok nen tuma wa pui thele ngam chi anom lo ani mai theye kapa office omlai chu a thian pa an soi sak thon wasila atlan chuaka awa thlen chuan in chu thingphek anga siam he niya an local uluk em mai boxi apot hong thei mai si lo a thin rim ting ana relo chuan kongka chu nek tawak maya anek na chona ke deuta anua chuan anti ta ka chuan a cheve ta zela voi khada tlo le chuna lu thei ta ni ma se alu thei chauti a chuan ku thlak tu te chu tukvera ano zuang chuak mana pathum an niya an tlan dar sar box sia tuma chuan man talovani hetiang an tlan chhia hi police anoi pengal ta box sia atan ti ngai naum talovani anu fe komnga vela ral nuwa belin pakhata chuaka kaparil ru chula dam theilowa voi khat chu thir sakor khalin konga anin to ka kapa chuan lo ti dinga abana wanin in be puyatuma he pa hi sanjonga chuan kapa ai sangania aming chu eden ani kapa in abana ka wana lo chukro le ka thiana in thata keimanen I hanin be ve te angkatia ma se khurna saludoka a thir sakor tangin aron chukdu boxi lo akut chu kamerna tial tiala a khurna satul tul mai midang ve te chuan thilkal to ni boka ngai dam mai ro nangma pon khesi or theya in pui fanau te an khongai thlang lu tukang an tia wangin angai dam ta ni henglai hi thingtlang an post lai nia ama po alawang lai takani akhua po thupangai thau sia rin lo deuh mai hian thu hi lo thangkual le thina chungte an lo om ve neu neu bok nen hetiang lampang hi heti hian karon tar lang ve tok mai ni e